ô le ngai thatu te chibai le ve kule ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin lom thu ka shil chewa lo la ngai thachun jom zel tur le midang te pu ina an lo sia bel ve zel theina turin ka chanela thon thu te hi min lo share kwal sak ve le zel turin in khongai na ka ngen le bok chewani mala hian kho pakhata hian asiam thiam tak mai roya hi a oma roya chuan khopui chunga chuan restaurant tereute mai hi a hong ve a ador chu lian lem lo ma sela asiam thiam em awang le ama chu mingai na tom tak mai ane wangin englai mai po in adora chuan mi tam tak mai hi anom reng mai thin ani nikha chu nidang a in adora chuan mi local an thanem dewa wangin dokan le thutna po ain dai hlei thei talawa chu thu chu na thoka chhor pakhat chuan roya chu aron shila englai mai po hian kan dor hi alun em reng mai chu ni hi kan ei tur siam te hi aman ti sang deuh phei lang chuan ilo ho setel tel mai do na sin puroi ti in roi hne na chuan a han soya roya chuan nilove poisa hi hlimna bera nilova sin kadura hian mitin te hlim tak le thlamwang takan lo chol thei hi kadu ber chu ni e kadora luna wang maya ka ei tur siam te aman ti san hi kadu dana ni velavani engpo chu ni sela alo lu te piang te kha thatakin in lo chhon zel don nia ti in alo shila nilenga adora na atho nuwa chuan tlai lo ni a khwa alo thim don vele chuan roya chu aina chul hadam turin a hong ve thina chuti huna chuan awi te aduat em nen chuan hlim takin huna an mang dun vele thina ni roya chu ani tin hun mandana chuan alung oyin athil nei to ka te chuan alom thiam em a ama aya hausa jok le nuam sa jok te han o ngoi na po ane ngai chuang lem lawa ni tina atho chwa thei to ka chuan alom thiamin lim tak le thlamwang takin anun chu a mang ve thina ni nikha chu anjamalal ber chuan roya eitur siam te chu alo ei ve a tuya ti in angai na te em maya eituron pe tu te hne na chuan an eituron ken sak chu tu siam nge ti alo zota anni chuan asiam tu roya siam ani thu an lo shil nuwa chuan lal chuan roya chu lalina chuan ron kaltir turin ami te chu a shil ta ni ti chuan chumini ala la chuan roya chu lalina chuan avakal ta a lal chuan lalina asiam ho tu ber ni turin roya chu alo soma roya chuan lal za min somna chu katan chuan alom omin choi moina ro pui tak maya ka ngai hi alani ma se ka dor ve so engtin nge ni ta ang chu wangin min somna chu katan lom hle ma sela ka narmai angai ani alo ti a lal chuan so I dor te takte wang mai sun ka somna che hi inarangamu lalina hian asiam tuwa ilo tangani chuan reilo te a mi hausa ilo ni to mai do na sin chu wangin tu na hian mi mol tak anga omin poisa hi thilpui mo ber anilawani ti in min shil reng chuang che mishing nuna hian poisa hi thilpui mo ber ani chiang ani ti in roi hne na chuan asoi le ta ni roya chuan lal chu ti lung ni lo a hlo em awangin adu dan ni chia lo ma sela lalina asiam ho tu ber ni tura asomna chu lo pomin atu ka tang chuan lalina chuan na athok ve chan ta ni ti chuan jingma taka thovin lalina chauka chuan asiam na thok tur chuan a ve chan ta a amma saberin a asiam na tur man ruwa te a han la khom zunga chumi nuwa chuan ama bui tu te nen chauka te chu an hantify le masate te a ti chuan laltan tuk chuan tur uluk tak maya bua sai le in a pe fel nuwa chuan lalma a chuan awa chop saka chumi nuwa chuan thleng silfai ngai te chu a han silfai le zunga a zo fel vele chuan laltan chhun cho tur a bua sai le ngala a siam zo nuwa chuan lal hne na awa pele in lalin ai zo nuwa chuan thleng te chu a han silfai le a zo fel nuwa chuan
chut po chuman lovin lalta na zanria tur asiam le ngal angaya ti chuan lal chu zanria ai tir zo hnu in thleng te chu a han sil fai le te a chumi hnuwa chuan chauka pumpui mai chu ti fai le in a chol hadam ve thei ta chau thin ani chu tiang chu ani tin hun man dan ni in ni reilo te hnuwa chuan roya chuan ama dor le a in lam chu angai ta em maya a uite ki to hne na chuan ki tu kanin lam ingai ve em helai mun a hi chuan kanin kha te jok le ma sela kanina chuan hlim tak le ril ru thlamuang takin hun kan hmang thin ani khatiro ke mani du dan da na umin kan zalian thin ani ti in a han soya a uite chuan a thu soi chu she thiam ve ni om tak mai hian lungai hmel tak mai in alu chu alo bu ve ngata roya chuan ole acha e nak tu ka lal hne na kalin kanin lama let le ka du thu hi ka shil don ani chu wangin lo lungai lutuk to lo la helai mun hi kan chua chan wat to don ani ti in a han soi zom le a ti chuan chumi tu ka chuan roya chuan chauka te ati filma chuan lal mutura kalma sak phut chu ajil ruk ta a lal ma chuan dingin lal za itne na hian thil engemaw zoi ka du ani helai mun hi chua chan tia a soi mek lai chuan lal fanu hmel tha em mai chu alam hoi chuan aron ding ta a chu nula hmel tha tak mai a han mu ta ka chuan roya chuan a thil zoi lai chu a soi zom thei ta reng lo maya chu nula chu lal fanu nei chun ni in a ming chu romana I ani a lal fanu romana chuan roi hne na chuan heng ei tur te hi nangma chiam ani em atui tak zet ani ti in a han soya roya chuan ni chiang e ka soi zia chu keima chiam nge ani e lal fanu za ti in za awanga chongba nok chungin alo changa romanai chuan ei tur te chu han ei le pa in atui tak zet ani ei chiam thiam tak ni ve ka chak hle mai ei tur tui tak te le mihring thlarau hi chu ain zom tlata sin ti in alo soi le a roya chuan ni e chu dikalum alo ti ve le a chutia lal fanu hmel thatak mai a han ton ta ka chuan roya chuan in lama huwa tumna chu a thul fel ta ngal der maya a uite hne na chuan le in a hne na chuan helai hmuna hian kan cheng le ri jok turani ki to kanin lam ai chuan zalen lo jok deuh ma ila zalen na hi thil pui mo ber po ani chuang hle nem ti in a han soi le a chutia a han soi ve le chuan awi te ki to chu alunga hmel ta hle maya chu sia in roya chuan ole a tha e lal in huan vela hian ka kal chua pui don che nia lal in a chen hi shi iti mi alo na turin tu na tang chuan ka siam to nge yang che ti in a han soi le a lal fanu hmel tha tak romanai wang chuan a in lam ngai na po chu anei le tamia alavani chu ta tang chuan roya chuan englai mai po in lal fanu romanai chu angai venta em reng maya lal fanu romanai chu mu chakin abula omte chu chakle ma sela adin hun chuan azir lawa wang le lal fanu romanai chu phulawa ai riat em wangin englai mai in apo tak ngam ngai chuang lawani tu kha chu royan chauka e turte alo siam mek lai chuan lal fanu romanai chu chauka chuan arun lut ve ta hlol maya roya chuan hlim tak le phur em mai hian chibai le lal fanu romana kalo lo ma che alo ti thuaya lal fanu chuan i ei tur siam te hi an tui thin em awangin i ei siam la hi mu ka chak ema chu wangin in sum zo lovin helai hmuna hian kalokal ve ta top mai ani hi ti in alo changa roya chuan lal fanu chu ei siam te zir tir ve in an pani chuan anin kom ngei chhota ema royan hun ola nei ve chang te chuan lal ina huana te chuan leng dunin bazara thlai te le tur ten an kal dun boka pangpar huana te leng dunin tuite an pe duna reilo te a chuan thian dunin kom ngei le in po em an lo ni ve ta thuaya ani telin
anin ngai na chu alo zwal tel mai bokani chu lal chuan alo mu mai bik reng lo maya angai dana ni lovin athin rim ta ema ti chuan lal chuan afanu romanai chu apin dana kovin ahne na chuan kafanu kha exam tu nen khan inin kom ngei viau ni in kalau sia a ti in a han soya romanai chuan kapa exam tu naran ve mai chu anmia lawania alo ti thuaya lal chuan chu engatan ma ka ngai love eng ti kong mai in exam tu ve mai hi pasalata na inei karem ti ngai lawang chu thil thei ani don mi alawani alo ti a ti chuan lal chuan roya chu lal ina chang chuan chhuati rin a in lama le turin thu apetani roya chu anin lama le tur chuan a in bua chai ta a akalma chuan anna thopui ho te ne na chuan exam tu ni hi thil chuan ani mi alawa chin mule lal kani ve lawa wang mai hian mi ka hmangai ve thei lo ti na ani do nem ni ti in lungai tak mai hian a han soya lal fanu po chuan roya kal tur chu tuk vera changin lungai em mai hian alo clear ve renga hi chu a fair lawani ma che lo lungai chu o roi ka pa hne na hian engang mi chi ange ni hi ka entir ngei do na ni ati a ma che tun din huna chuan ti the eng ma ane ri chi lawa wangin roya kal yam tur chu lungai takin a clear liam taringot mayani chumini a apa ne na tuk chuan ankil dun lai chuan lal chuan afanu romanai hne na chuan ka fanu ka thil ti wang hian ka chunga hian ilom lo hle ti ka she thiamani ma se heng zong hi idana thatur ka du wanga ti chau ka ni sin pasalatan chuan nangma phu nge tu che lal papa hwai sen le thil ti thei tak chau inei turani ati a lal fanu chuan apa thu soi chu ngoi rengin alo ngai thla a lal chuan tuna chuan pasal nei rual ilo ni ve ta boka chu wangin lalina hian lamna hun party ka bua chayanga chuti huna chuan I pasal turata na tla nge tur chu kalau thlang do na ni ani chuan nangma le kan lal ram hi aveng hi min ain kol zo nge do nem ti kalau en chin do na ni ati a lal fanu chuan eng wangin nge ke ma po hian kan lal ram hi ka en kol thelo be kang alo ti a lal chuan fiam thui thoni chuan ka in nyal boy pui lo mayang che ka fanu ati a lal fanu chuan apa thu chu oi tum ni om tak mai in alu chu alo bung ngata a fanu chuan pasal nei tura ti chu arem ti ve ta anga in lal chu alom hle a ma se romanai chuan ruwa manna alo nei ru reng ani ti chu a she phak ve reng lavani chumi zana chuan lal fanu chuan lal fa special tak mai tan thil pek dang dai le thachung chuang tak mai chu chia hlo te kal tangin a thon chuaka film khur taka ti ni wang chuan lal chuan chu thil chu a she chuak mi a lavani chumi hnu ni re lo te a chuan lalin party abua chai hun chu alo thleng ta a lal ina chuan lal fa pa tam tak te chu an local khoma lal chuan an hne na chuan ka som na ngai pui moa in local awang hian in zawai chunga hian kalom hle mai ti te ule tuna chuan kan vai in zanria I han kil phot tiang u ati a lal fa pa jinga pakhat chuan lalina hian lamna mun an bua sai do ni in kalau ria sin mole anni hian fiam thu an tho zo kem ni o ti in angai na shilo tak mai hian a han soya ti chuan zanria chu an han kil ho ta a lal fanu romanai chuan lal fa pa ho zong te chu uluk em mai hian alo en thli thlai reng hloma e tur te chu an han e chan ta a lal fa pa jinga pakhat chuan avan thak em ve mole hetiang te chuan kan e ngam don hle nem ati a thak ati em awang chuan a hak bor mai ani ti chuan zanria te anei fel hnuwa chuan lal fa pa ho chu an lal ram chu an en kol thei do nem ti le lal fanu chu hlim takin an siam thei nge do nem ti chu fiana hun anei don chan ta a
zona zo tu chuan lalfa pahne na chuan he hi min han shilte lalfa pa imel ma ten mun tin riang atangin ron hwal vel ta che sela engtin nge ilo ma chonang a han ti a lalfa pa te chuan chu zona chu chan ngai na shelovin an ngoi thap loma an zinga pakhat chuan omzenei lo zet mai hian zona chu aron changa chu chuan lalfa nu romanai chu atilom hle ani ti chuan zona zo tu chuan lalfa pa ho te hne na chuan ani le in lalram chu luin a hwal vel lo ni ta sela lui chu lo lianin khuwa chu ron chim don lek lek ta sela engthil nge in ti ta kang ti in a han zor le a lalfa pa pakhat chuan lui tuite chu an lo len chang po a chia nana satak a thlen lo na turin khuwa chuan tuiluan na turin korlian le felfai tak ka chiam cha dia mang ti in aron changa lal chuan chu chan na fing tak ani e chuan kha lai thu lalfa pa kha chumi chung changa chuan enge ngai dan ve te han sui ve le te le ti in lalfa pa jinga pakhat ama an e tur te thak ti em tu kha a han zo zui ve ngala chu lalfa pa chuan e tur min pek te kha a thak em awangin tuna chuan ril rufim tak po kalapu theilawani chu wangin tun tin huna hi chuan engma soi tur ka sheri lawani alo ti a chu a chan na chu an sia chuan lan le zo na zo tu chuan mak an ti dun hle ani chumi hnuwa chuan lalfa pa pakhat po chu loading ve le in keibo in chu thil tho chu ka social ve du ni hetiang hi in mi khwal te in lo don son dan tur ani mi alawa sin aron ti ve le a lalfa padang ho te po chu loading chuak ve in e tur thak tak an e awang chuan riru fim an pu theilo thu an vai chuan an lo soi theu hloma lalfa nu chuan ngoi te ka pa engtin nge an ni ho hi lalfa pa te an lo ni ve thei jok le thil thak an e wang maya riru fim po an pu theilo ane chuan engtin nge kan lalram hi en kolin ke hi him takin min siam thei te lulang ni an ni ho hi ka pasal nitlak ni in ka shelawani alo ti a lal chuan ma che an jinga hian pakhat chawin zo na a chang thei ani fing taka zo na chang tu lalfa pa kha khoya tanga lokal nge ini le tu nge in ming te min han shil ta che ti in lalfa pa jinga pakhat zo na fing taka chang tu ne na chuan a han soya chu pa chuan a hmui hmul lem te chu hli thlak pa in ke hian in ma a lem karun chana wangin min ngai dam turin ka ngen ma cha che ni ke hi chu lalfa pa emo mi ho safa po kan ve mi alawani ati a ama chu tu dang ni lovin e siam tu ro ya kha alo ni reng maya lal chu makti le shil hai taka om lai chuan lalfa nu romanai chuan roya chu lalina chuan local ve tur le lalfa pa angalem ron chang tura asom thu te chu lal chu alo shil fia a roya chuan lal za helaya lalfa pa local khom te hi shwai tu thatak te chu anni thei mai the ani ma se ifanu du na te hi za sak turin ka ngen che ni ke hi chu lalfa pa chu kani ve hau lawa ma se ka ti tu le ka na te taima le rin taka thokin ka mo phurna te ka hlen chuak nge nge thin ani chu wangin ifanu hi ka veng himin adam chung zongin lim takin ka siam nge nge yang ti ka tiam che ni ti in alo soi le ta a roi thu soi chuan lal ri ru chu a hne ta hle maya roi hne na chuan ka fanu hian pasalatan lal fapa chau nei turin kalo du thina ma se tu na chuan lal fapa dik tak ni tur hian mi hausa ni emo lal chung kwa piang ni kher angai lawani ti nang hian iron ti chiang ta ni hi ti in lim takin asoi ta a chulai hmuna lal fapa zong zong te chuan roya chu afin na wang chuan an nga sangin alaka chuan anin sitlang ta hle hlom maya asiam tu royan lalfanu nupuya nei thei tur po chu an zawai chuan an lom puitlang hle ani ti chuan lal chuan asiam tu roya le afanu te anin nei chu arem ti ta a chumi hnu ni rei lo te a chuan lalfanu romanai le asiam tu roya chu lalina chuan ro pui takin anin nei ta ni
lal fanu romanai chuan apalal thutleng chu ro chungin an lal rama chuan ro rel tu alo ni ta a roya ero chuan khopuya chuan dor hon chunjom zelin asiam na chu athok chunjom ta zela romanai chu lal nu ni ma chela asiam tu nu pui alo ni ta a an nu pa chuan an na ve ve a chuan an in thlop tonin an dam chung zongin lim takin an cheng dun ta zelani